Hey, kapuro ta hey, tram kal liam ta VCP tram chen ve lo mang o ni hi mang ma sa zo kan hu khan pusi lal than ja man mang ve le tram chen ve dok liam lei ne kan la ala liam lo ni cho hey liam mai da na tram chu chuan ani hi at VCP chung khan khotlang tan tro pi sot khotlang tan thil that tak tak thil lu tak tak tam taka ti ning kan thria chu mi pu hian kan thelo kan thre zo lo ning kan thria ani hi kan thian phau chi da po VC wak re ya na hi nge a tha thiang ber a tho mi ni a tuna hian hey tro pi so ti na exam center metric exam center kan nei po hi amalak na ning kan ria tin kita dam do in a sak na ning repair khami kha amalak na liu liu ni pokatin eta rural bank te po hi nge VC masa ten an lo ma to ni ma se ani bo zuina a lo tlin na kan hu ni sia am saberin chuan kapuro ta helai exam center mai lak dan eta to pi sai tuna exam center kan nei thei dan kha men se sakdon ni ya ole exam center kha ma mi mal mala na po ani chuang le lo ba amaro chu VC kan an ni phat khan no tu an lama exam center an nei ya khang chan chin ka chu khotlan kan rede uthup maya chuan chu bangin VC kan an ni ve ta ga chuan exam center nei dan hi kong ala omanga ti ngai tu nei kan dap ve ke ma phak tok tokin chu omaga ria da wang khan hai zo lama kanau hi om ve ya kazan ani khotlang pen shmai te shlo te pogan tam zog man karinga elais lian shima mizo fa chuan LLM pass ma saper ania senior advocate ani towa a zotlang a son ukil lar berpol tila kan sei so lovin karinga ani so ta high level antila a million lian so a then ro tra ten lo om ve phuk thena wang hian mel thria ti nem chu tiang ka tiang ti tang ka va beron thina chung tang chuan han dap kan dapa tho pui te nen elaya kan ko thenam VC te signature te kan an la khoma te kan sitting in kan an rela exam center dil ve chuan ti thuk ta khania tiang chuan kan secretary nen Islal fakumanen kan va fe chuak ve ta ti khan kan va kal khan ngoi te kum hi ke hi thili threi lo wa ka chu chi kan va kala board chairman kha kan application kan board president kha lania ma se kan wa tenga chairman kha alo ni reng to kha lo nia kan application te kha an kenga te chuan zinga office kan lo nga ka alo kala zorema central way me president poloni to thin ka ania patu tang chatak mel thave bo hinia he ron tlenga
kapu kan lo ngak chenia ka tia e local ru tia ana ni zui choin chung lama chuan a pie te kan lo pani me che pani ka an lo bia ngoru ei an ni kan be photange kan kom photange tia a zang khai ring kom ma min foi lu ta ruma ta chuan pathian min foi ka tia uzo rema ka zon ka kan mak pa nia khati zong pong ka lo thlem lo ma se zana anan soi khan chan marian ma kanau che fanu pasalania anau fanu chu rebeklan nu sanginia aizo son chan maria interior designer inia cho zana kanan soi ka paruate biscuit ken ro te tia biscuit te tiang a box ani chu foreign champhai kan jina ka hon le tia ikan an soi kan soya wathae ka tia chu ka king boka anan thu ka hei ka pu hem te ka ron ken chia kan mak pa enga chu ka zonin lo ni vele zel bok sia ka intimi kol bok lo ni karon ngam pa view ni ate kan ti bor bora ikan kan application te chon en vanga khai abo pui ve o ni non tlai de ulikani atia ikan kumina tan chuan angai nom to question kan set fit to chuwangin nakumatan thian kan da anga chuan nakum chu ti huna chonin local le don nia tia kan hak ta ni tin chumi kan wathen aizol kan wathen lai chuan dur tlanga chu kan nau hrim pui te na chuan kai ngata fakapo kan nau te na thengang mun chum chu private library ai te po en ve la ka du ka tia a library te ke mi ta chu ka mu chi lo nain ro pui ve te ne mu ve la ka du pui cha ni ka tia ani la cha meu sai na then ka du lo ti le sa ta nau sa pu ni lo ka tia cho kan then rang ta chu mi ka then trai ta ka chuan pujira kan education secretary ka high school an kalai na tiala anlo in pol rural classmate to khalo nia uro thei pujiran kan lo lek do na ti iron jin fu vio do na tia vati je don tak ve ka tia te cho jana chon ron leng ta a thian pa ka putha siama ms and as final Mizoram Finance and Account Service pensioner ani putha siam kha ani ka tong mong tiam takani kanan chu VCP ta chu minan pu ve jela te ngani ko bora vanei ka kain tia secretary chen office an lian ke ni ta no ki ta nia wangin kan ka han sei kan kal chan te ka putha siam ala ga milo puina sa milo support sero puro thu berlom tia kan sai arem chang me maya khang te po kan min puina sa te chuan amara chu kan chuma khan kan ron hole tamai nia amara chu kum le ka ganan ngak tak kan vakal le ya kan vakal le khan minister ka lu pui ta thunga puchan te ya ina ama residence du tlanga chuan jingkara kan lu ta an lenga ta chuan kan MLA Dr. K Pachung Khan kal puya kan paning kan kala chuan minan zia saka
thì cái này kiếm mày kha se secretary ta te kakala directory ta te kan pupa chung office te kim ka min chut sa ka veka te joga submita thì kan an lo lekha ka kal zela thì kan har sali tu lo khan exam center kan nei ta ania kan lo leya ero pui poi ka tia ei gi kei ma ka siwal chu po ni chuang lo ba vc te na kan siwal chu kan zawa to na ani ti ka cho pi sau thì na sei thì duwa cả nghe exam center cái cắn này lệ thiêng thì cắn xịt line nghe thì tôi nói VCP line thì tụi cha mà nè thì chuan mà lạc ra tỷ lệ thế rồi thì chúng mình bảo thôi cái này lệ thế nha nè alo mum một lần tan nốt nốt thọ ta lo ta có rất là nhiều tiếng gần xuyên về đó chuan tôi phiền đơn thì nằm đôi repair nghe sắc nằm đôi thar cái này khi mình sắc khi hun lai khan mình tự đâu nimana ma se ki ta ki chuan cái năm nội vắc lên chuan cái lai ka ngồi rồi cái là suy zo lo de lek exam center chung chang ka thì chuan exam ma sak per don kan board member ka mi ron da ve ya bcp ka kala ni chuan exam ma sak per apong committee te kan kala tel ve ya thì chỗ này tụi anh cái này châu ta dễ là kan nau te kan tu kan fa te note lama exam ei turam thalo an ti te thing fal san riaman ti zuala an zir tir tu bik takin pulun chunga pulun kunga pokan mi hi support me maya parot tilau ro an puyang chau te te yang ang khan en kima min pur puya me mani ti ti pokan soi lang du chuan dam doi na ki chuan in nam noi na ka nei lem lo kan hun laia exam center ra cái tiếng nghe helai to bi sau jina kan nei the na na ma lo la kha a thong lok tak zet min di ka sei do in ti ka nghe với hat ka kan tlom to in ti ka nghe kan nei le thiang ti be sei na pon tun mai a jon anei phak to lo ne am la na le ne thanem angai na jang liu liu kan nei thì a tu thế lo chuan helai rural bank kha hun lai khan kan han le ma sa mi ten thi to pan lo su zar chu nia amar chu nan bo ju ni gan sia khalai khan in bo ju na kha toy fel do le khan ni alo mame nia mrp hi kan mami te pitlan sangi khan chanem ngai mema thui tak man lo la to ke ni chon par cha kan chuang ti la adik ber mai om ka chi ti kyan ai zola main branch sa zone ka tu paum ve ani hi tuna hian grade 3 mi ni to kha mi IT lama hian ano tu pa ni veng ka sia van lal dika ania chung te chorem chang ate engkim hian min lo tran pui thina te chuan ka wa zin thina mi kan lo phur pui me ma chu khati laya kan pi phei ka chu min bo ral saning ka sia te chuan anu mi dang an in thla ka te chuan in lo tur te kan an zonga puzunga te ka han bia anin an lo rem tia te kan khuan ina beng eng ti ka nge kan nei veng ti po kha kan ring phachi lo nia ma se kan ma ka seng khan thei to polo be tu te be na zara ni nan bo ju le ko kanan bo zia in tur te ka kan han zonga anain be fela te chuan in tur te khu phal takin puzunga ten
ni lo yes puya te kwan beng chang kang le chang klung tak mai kan nei a ti hian ka ti thin application kan withdraw form ate kan an zia ka MRB troi puisa branch an ti ka valo mem veo ka ti thin lungle a kan kal zinga vengla ya kan kala lunglona kan kala venglai branch lunglei branch ti mo lunglon branch ti mo ngan zia renga e chuan a chung tan an pei fela DC in min an hot sak ta khania cho kan ka ta kan beng lam ho tu te po kan lo kala ti cho nei voina beng chang tlung tak kan nei ve a amaro chu kan beng hi alang yang het lo em maya ani na ta ka chuan ho tu lam ni chuanin min lak sak dai te poyan durum rum thin ani chuwa mi pui te point kan beng lut na te kan ria ta he kho chunga sum le pai nei te chon kan benga kan vom lu ram te hianga ya amaro chu ei ai self group te lo ma elai center a te min an manga eng te sum te ron the lu ta eng te ka lo lom ve mem thin ani chu vai nei hi kan khotlang a son ro pui tak ania nakin zela chuan kan chevel te po hian tuna min la ron trom pui vok lo te po min la trom pui ve zelang ti arin omin kari kasia ti nei mani loka kan soi kai nga kan chief minister lo kola RD block te po kan an deal le a minan tiam kam ti khania ke ni chuanin district thar oni kan policy lem lo wa MLBL tina hian RD block only kan ngai tu na zong ania chu wangin RD block ki kan lo ti don ani chuan ama saber zinga intelang menan ti te kha lo mum katia hatiam te kan an nei ani nga chuan kan beng hi chu ngel nget tol dona chu wangin kan poi lo thang ve ze lang ti te po kha ari noma chu wangin amun thu te po hi an soi kai lo khalai kha then katin koilai nge in an ruaman le te an tia keini tuna visio hi chuanin atir phata tang kan RD block kan soi ve kan ma tang toin harmon feel lui khi atha kan lo ti ve thin ani an tia achan chu suang tu na in khi lai kana mun zo lutuka tuna chon khopon da yangin alanga ma se kha tiang alom chuan kong gi atharenga nga ti chuan khi ta harmon veng to pa block headquarters office aloma video alo thunga quarter te lo nga chi ni chuan harmon veng gen dor chang kang tak te po ngai nga chuan kan tin ngak tu no mangai nga ti kan troi pui ko ka kan zau alo ni nga ti te gan riu ru chan alo suang to ve then ani chu kan sai zau ni chu hay ar lampang te po ma ala he kha chu episode 2 angin kom le tu da ngai la tun tan chuan gan du tok so do na chuan hay ani hi congress sang ni som hi panga VC election a congress official candidate ania to pi south mi pi te khan lo vote vek turin kan som ve chu ni kha hun than kan lom to an lom lu tu ke